Krista tehkhin thute bung sarihna then thumna tleirawl ten engtin nge an awm dan an vawn thianghlim ang? I thute zawmin theihtawp chhuahin ka zawng che a, i thupek te ka pensan phal lul suh. I chunga thil sual ka tih loh nan i thu ka thinlungah ka vawng tlat a. I thuruat te ka ngaihtuah a, i kawng te chu ka chhui bawk thin. I thutak chu ka lawm zawng a ni a, i thu te chu ka theihnghilh ngai lo vang. Samza sawmpakua changkua atanga chang sawmparuk. Mihring tlakchham lian ber phuhruktu Pathian thu chu rinna avanga piantharna min neihtirtu chu a ni. Heng Pathian thu tak hlun, nun dan dik min neih tirtute hi nitin nuna lantir tura thianghlim lutukah ruat tur an ni lo. Heng thu tak van nena inzawm, chatuan daih ni bawk thil tih theihna neitute hi mihring nuna teh luh tur a ni a. Nitin nuna thil lian tham leh thil tenau zawng zawng te hi a fan chhuak vek tur a ni. Thinlunga thutak dawidim kan neih ve tawh chuan kan chak zawng te a thunun a, kan ngaihtuah te a ti thianghlim a, kan awmdan phung a siam duhawm bawk a, rilru leh thlarau min chawh harh thar sak a, hmangaih theihna kan neih te a ti pung bawk. Chutiang hmuhna mihring nun chu khawvel mite tan chuan thuruk mak tak a tling. Mahni hmasial tangka sum ngaina bawk chuan ama tan chauh sum te, chawimawina te, he khawvel nunkhawnawmna te an um a, chatuana ding tur khawvel a chhut tel lo. Chung thila riral zo tur te chu Krista zuitu chuan a lungkham ve lo va, he khawvela beiseina nei lo leh Krista la hmelhriat ve lo ten chhandamna a dawn ve theih nan mahni inphatin Krista tana rawngbawlnaah a inhmang zawk a. Chutiang mi chatuan thilte nena inhmeh a nung chu khawvel miten an hrethiam lo. Krista hmangaihna chu tlanna thiltihtheihna nen thinlung chhungah a lo awm a, chu hmangaihna chuan mihring thil tum zawng zawng chu a thuhnuaiah a dah vek a. Hmangaihna neitu chu khawvela khawlohna leh chhiatna te chung lamah a lentir thin. Aw Lalpa, i thuruat kawng chu mi entir ang che. Tichuan a tawp thlengin ka zawh dawn nia, hriatthiamna min pe ang che. Tichuan i dan chu ka vawng tha dawn nia, a ni ka thinlung zawng zawng hian ka zawm ang. I thupek kawngah mi kaltir ang che, chu miah chuan ka lawm si a. I thu chu i chhiahhlawh hnenah hian ti nghet ang che, chu chu nangmah chihtu thin a ni. Mi sawichhiatna ka hlauh hi la bo vang che, i rorel te chu a tha si a, Samza 19 chang 33 atanga thumkua. Mihring chhungkua a member tin te nena kan inkawmna ah Pathian thu chu thianghlimna thlentu a ni zel dawn a ni. Thutak dawidim chuan inelna rilru te, duham ngainatna te, chungnun ber nih duhna te a rah chhuah tir ngai lo. Van chhuak hmangaihna chuan hma a sial lo va, a zia a thlak ve ngai lo va, mihringte faknaah a innghat hek lo. Pathian hmangaihna dawngtu thinlung chu Pathian hmangaihna leh Kristan a nun a pek saka te lawmpuina in a khat liam zawk a. Midangten an ngaihsan theih nan inhawlh lar a tum lo va, miten an ngainat avang leh a lawm zawng an tih avang te leh a tlinna an ngaihsan avang te a anni hmangaih a ni lo va, Kristan a lei tawh te an nih avang zawka hmangaih a ni. Rilru a tum te, a thusawi leh thil tih te an hriatthiam loh emaw, a kaih lekin emaw a thin ur lo va, a kawng zawh ngai a zawh zel mai thin. Ngil a nei a, a beng var a, a inngaitlawm a, beiseina in a khat a, Pathian hmangaihna leh zahngaihna a nghen chhan reng thin. Tirhkoh Petera hnen atangin he fuihna thu hi kan dawng. A kotu che u a thianghlim angin nangni pawh inchetzia zawng zawngah lo thianghlim rawh u. Nangni inthianghlim tur a ni, kei ka thianghlim si a. Kan thinramna leh kan awka te hi Krista khawngaihna in a thunun tur a ni a. Khawngaihna rah te chu hawihhawmna te, unau inngainat tawnna te, ngilneihna nena infuih tawnna te hi an ni. Chhungkua hi. Angel pakhat talin a uap zel a. Chutiang chhungkaw nuna thaw chu hal rimtui angin Pathian hnenah a chho thin a. Hmangaihna hi ngilneihna ah te, zaidamna ah te, chhelna leh dawhtheihna ah te tih lanin a awm thin. Krista khawngaihna chuan hmel lan dan lamin a ti danglam thin a. Tichuan Krista chenchilh thinlung chu amah hmangaihtute hmelah a eng chhuak a, a thupek zawmna ah tih lan a ni bawk. Thinlungah thutak ziah luh a ni a, vanmuana duhawm tak a cham tlat a. Mihring hmangaihna aia ropui zawk ngilneihna cham reng a awm bawk. Thutak dawidim chuan mihring nun pumpui a siam danglam thlengin a hna a thawk a. Mihring nuna a thap lai apiang a cheimawi a, a chi chauh laite nunnemna in a thlak a, hmasialna chu pawkna in a thlak sak a. Bawlhhlawh chu Beram no thisena tlenfai a ni a, nunna pe thei thil tih theihna chuan rilru thlarau leh chakna te chu Pathian nun nena inremin a siam a, mihring zia nei thin kha Pathian nun tawmpuitu a lo ni ta. Nungchang tha famkima Krista chawimawina a lo awm ta a, Tih danglama a lo awm tak avangin angelte chu lawmna hla sain an au chhuak a, Pathian leh Krista ngei pawh Pathian anpuia siam thar takte avangin an lawm em em bawk a.